Kristian tena kan tih fo tur chu Pathian hnena ngaihdam dila thungtrai hi a ni. Pathianin khawvel a zuk thlir a, mi fel tak reng an awm lo, pakhat te mah an awm lo a tih thlawt kha. Mihring kan nih chhung hi chuan thil kan tisualin kan ngaihtuahna te hi a la sual reng fo dawn chu a nih hi maw. Chuvang chuan Pathian nen inrem taka kan awm theih nan inngaitlawmin amah ah ṭhing ṭhi ila, ngaihdam i dil ṭhin ang u. He video a kan ngaihthlak tur te hi Bible chhunga mi vek a ni a, a tir lamah hian Pathianin ngaihdam dila a hnena kal tura min sawmna leh anin min lo ngaihdam tur thu a tiamna te kan ngaithla hmasa ang a. A hnuah mihring ten ngaihdam kan dilna leh min ngaihdam avanga lawmtu sawina ten a chhunzawm ang. Bible chhiar a ngaithla in i lo tawngtai ang u le. Ka hmingpu ka mite chuan inngaitlawm a an tawngtai a, min zawn a an awmdan sual te an hawisan chuan van atangin ka lo ngaithla ang a. An sual te ka ngaidam anga an ram chu ka ti dam leh ang. Hawh u, tuiha la piang te u, tuiah te hian lo kal rawh u. Tangka nei lo te pawh lo kal ula, lei ula ei rawh u. Ani lo kal ula, wine leh hnute tui tangka pe lovin a man pawh pe lovin lei rawh u. Chaw ni si lova engvangin nge tangka in sen? Puah leh fana ni si lova engvangin nge in tha in sen? Ka thu ngun takin ngaithla ula, thil tha chu ei rawh u. Nungtawlh hmang Israel lo kir rawh tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Thinrim hmel phuhin ka en lovang chu a, Zah ngai thei tak ka ni si a, tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Ka thin ur kumkhua lovang. Lalpai Pathian chu ngaihelna te, thingbuk hnuaia awzemi te hnena i inphal raina te, ka tawng ka chhuak i awih lohna tea i khawlohna ah chuan thupa chawi rawh, tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Aw hnungtawlh hmang fate u, lo kir rawh u, tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Zaiawnah ka hruai ang che u. Tin, mi lam anga ka hnenah in rawn tawngtai anga ka ngaithla ang che u. Tin, mi zawng anga in thinlung zawng zawnga mi zawn hunah chuan mi hmu ang. Lalpa chuan, Hawh teh u, i ngaihtuah tlang teh ang u. In sualte chu senlar angin awm tawh mah sela, vur angin a var ang. Sen duk angin sen tawh mah sela, Mira hmul angin a awm ang. Tih nuam tak leh thuawi taka in awm chuan in rama thil tha te hi in ei ang. An bawhchhiahna te zah ka ngai ang a, an sual te pawh ka hre reng dawn tawh si lo. Bawhchhiahna zep tute chu an hmuh ingil lovang a, zep lova inpuanga hawisan tute chuan zahngaihna an hmu ang. A thisen avangin amah chuan kan tlanna kan nei a ni. A khawngaihna ngah ziang zela kan bawhchhiatna te ngaihdamna chu. Kan sualte thupa kan chawi chuan kan sualte ngaidam tu leh kan fel lohna zawng zawng tleng fai turin amah chu a rinawmin a fel a ni. Aw Lalpa, i hming avangin ka khawlohna ngaidam ang che, nasa tak a ni si a. Aw Pathian, i ngilneih em avangin mi khawngaih la, i leinatna nasat avangin ka bawhchhiatna te hi thai bo ang che. Ka khawlohna te hi mi silfai sak var la, ka sual hi mi tlanfai sak ang che. Ka bawhchhiatna te hi ka hre ta si a. Ka sual hi ka hma a awm fo thin a ni. I chungah, i chung chauhah thil ka ti sual a. I mithmuh a thil sual ka lo ti ta a. Thu i sawiin thiam i chan thei a, ro i relin sawisel bo i nih theih nan. Husawpin mi ti fai la, tichuan ka fai ang. Mi sil fai la, tichuan vuraiin ka var ang. Aw Pathian, keimah hian thinlung thianghlim tak siam la, ka kawchhungah hian thlarau dik tak siam thar leh ang che. I hnena ta hi mi paih bo suh la, i thlarau thianghlim hi mi lak sak suh ang che. Pathian duhzawng inthawina te chu thlarau lungchhia hi a ni. Aw Pathian, thinlung lungchhia leh inchhir ngawih ngawih hi i hmusit lovang. Lalpa nang chu i tha a, ngaihdam i paih a, a kotu apiang che chungah ngilneihna i ngah si thin a. Aw Lalpa, ka tawngtainaah hian beng lo chil a, khawngaih ka dilna aw hi ngaithla ang che. Ka mang an ni chuan ka ko vang che, nangin mi chang dawn si a. Lalpa, nangin khawlohna te i chhinchhiah chuan, Aw Lalpa, tunge ding ang le? Nimahsela i hnenah ngaihdamna a awm a ni. Chutichuan, tihdama in awm theih nan insualte thupa chawi tawn ula, in tawngtai sak tawn thin rawh u. Mifel tawngtaina chuan thil nasa tak a ti thin. Nimahsela, Pathian chuan a mi hmangaihna chu fak tlakin a lantir a. Misualte kan la nih laia Krista kan aia thih avang khan. Nimahsela, ani chu kan bawhchhiatna te avangin hliamin a awm a, kan khawlohna te avangin vuak thitlinin a awm a. Kan thlamuanna tur thununna te chu a chungah a tla a, a vuakna vual te a tihdamin kan awm ta. Krista Isua misualte chhandam turin khawvelah hian a lo kal tih hi rinawmin a pawm tlak em em a ni. An zinga misual ber ka nih hi. Nimahsela he mi avang hian a ni zangaina ka lo hmuh ni. Isua Krista chuan misual ber keimah hian a dawh theih zia zawng zawng a lantir theih nan Tun a china chatuana nunna hmu tura amah la ring tur te kawhhmuhna turin kan sualna te angin kan chungah a ti lova, kan khawlohna te angin min thungrul hek lo. Van khi lei chung sang taka awm angin amah ṭihtute chunga a ngilneihna chu nasa a ni. Chak leh thlang a inhlat ang hian kan bawhchhiatna te chu kan hnen ata a dahsawn ta daih a. Pa in a fate a khawngaih ang hian Lalpa chuan amah ṭihtute chu a khawngaih ṭhin. Ka sualna chu i hnenah ka puang a, ka khawlohna chu ka zep ta lo va, ka bawhchhiatna chu Lalpa hnenah thupa ka chawi tawh ang, ka ti a. Tichuan ka sual khawlohna chu i lo ngaihdam tak kha.